Mihring mizia pholangtu ber pakhat chu kan tawngkam hman duh danah hian a ni. Tawng tlem ngawt a ni lo va, tawng tam thil pawh a ni ngawt lo tlat. Tawng duh tak, mi pawisawi vak lo a awm thei a, tawng tlem tak, mi khei faka tawng hman ching an awm thei tho nia. Thufingte bung 12 chang 18 ah chuan khan daih chhun anga na taka mi chhun thusawi an awm a, mifing lei erawh chu damna a ni tih kan hmu a ni. Episode hmasa lama kan hmuh tawh ang khan Zian chuan a trump card Emperor technique chu activate tan ta a. Mahse Northern Dragon King chu fing takin a che a. Lightning Strikes hmangin Dragon Clan member te chu a that ta hmiah hmiah mai a. Zian chuan chu chu a hmuhin hrehawm a ti hle a. Dragon Empress a nih angin mi zawng zawng chhan chhuah nan silk barrier chak tak a siam ta zawk a ni. Mahse chu chuan a chakna chu nasa takin a hloh tir a. Chu hun chu hmang tangkaiin Dragon King pathum te chuan Zian chu thah an tum ta a ni. Zian dinhmun chhe taka a awm lai chuan Sawian chu a lo thleng a. Zian chu a rawn hum him a. Zian chuan a divine technique chu activate a tum leh ta a. Heti lai hian Sawian chuan Huangkhuana technique hmangin Dragon King te chu a lo bei a, chumi hnuah a Angry Buddha Lotus Flame hmangin a bei zui leh a. Chu chuan Dragon King te spiritual power chu a ti chak lo hle. Thinrim takin an Dragon form dik takah an inthlak ta a. An true Dragon forms nen chuan an chakna leh an speed chu nasa takin a pung a, Sawian chu dinhmun hlawm takah an dah ta a ni. Dragon Kings te chuan thinrim takin an rawn um rawn a. Mahse Sawian chuan 3000 Lightning Movement hmangin rang takin a lo bum zel a, Zian bula an kal loh nan a hruai kawi ta a. Dragon Kings te chu an au chhuak a, Mihring, i thi dawn chiang khawp an ti. Dragon Flame chak tak hmang chuan an phuh rawn ta a. Mahse chu chuan Ian-a chu a fu lo a, Sawian chuan a lo bum thei zel a. Sawian chu a hlauthawng hle a, Angry Buddha Lotus Flame kha chak tak ni mahse heng Dragon King pathum te hi Three-star dosing level vek an ni tih sawiin anmahni ah chuan a thawk nep hle tih a ngaihtuah. Chutih lai chuan Dragon King te chuan a rualin Dragon Flame hlawm tak chu an rawn phuh chhuak rual thawt a. Chu chu a hmuh chuan Ian-a chu a hlauthawng hle. Ka beih let a ka dan vat a ngai a ni tiin Angry Buddha reincarnation chu activate ta a. A reincarnation wheel hmang chuan a hmaah a inven him nan sil chak tak a siam zui nghal a. Dragon Kings te Dragon Flame chuan a rawn su a, Sawian chuan chung flame chak tak chu Reincarnation Wheel chhungah a trap ta a ni. Dragon Kings te chuan sil satliah mai mai niin an ngai a, an flame phuh chhuah chu an ti pung leh zual a, mahse Sawian chuan awlsam takin a wheel ah chuan a hip lut vek a. Reincarnation Wheel chu inher danglamin Dragon Flame chu Energy Beam chakna hlawm hlawm takah a chantir ta a ni. Northern Dragon King chuan Sawian chuan Anmahni flame ngei chu anmahni lakah a hmang dawn tih a hre chhuak a, chutih rual chuan Sawian chuan an Dragon Flame chu a pe let dawn tih sawiin Dragon King pathum lam pan chuan chu Energy Beam chu a thlah ta a, Dragon Kings te chu an tlan bo hman lo. Anmahni flame ngei chuan rawn suhin hliamna tak an tuar zui a, chu attack na atanga Energy Wave chhuak chu an na hle a, Sawian pawh a tawlh let dawrh hial a. Dragon Kings te chuan hliamna tak an tuar tih a hmuh theih. An Golden Dragon Blood chu an taksa atang chuan a lo luang chhuak hial a, an thinrim hle. North Dragon King chuan, Sawi mihring saw that rawh u a ti a, insiam loin Sawian chu be an tum leh ta a. Hetih lai hian Sawian pawh nasa takin a chak lo tawh a, thisen te chu a khuh chhuak tan. Mahse bansan a la tum bik hauh lo. Min that dawn a nih pawhin in ruh ka ti tliak hmasa vek phawt ang a ti a. Chutih lai vek chuan Northern Dragon King chuan naupang i nun chu hetah hian a tawp dawn a nih a rawn ti a. An pathum chuan kil tin atangin an rawn hual ta a. Sawian chuan a soul body chu activate zui nghalin Demon Chain, Huan khuana technique, Sky Brace hmangin a bei let leh ta a. Chu chuan soul wave frequency sang tak ti chhuakin Dragon Kings te chu an hlauthawng hle a, an thlarau a rawn bei leh dawn tih an hrethiam. Chak takin an tawlh let a, mahse thui an tawlh let hman lo. Soul wave frequency sang tak chuan rawn nawrin an thlarau chu an taksa atang chuan a chhuak deuh hle a, an chhungrilah natna nasa tak an nei zui. Mahse an true dragon forms avang chuan an thlarau chu an taksa ah a let leh a. Tunah chuan Sawian chu Heaven level technique a hman tam tawh em avang chuan a chau tawh hle a. Chutia chau taka a awm lai chuan a hnung lam atang chuan Northern Dragon King chuan a rawn bei thut a. Naupang i thih a hun tia a rawn au chhuakin a kut tin zum tak mai chu Sawian a awmah chuan a ham lut nghal pawk mai a. Ian-a chuan thisen a phuh chhuak nghal thawt. A hliam chu a na hle. Dragon King chuan hnuai lam pan chuan a hruai zui nghal a. Mahse Sawian chu a la beidawng lo. Ngawi rangin a Heavenly Flames hmangin Angry Buddha Lotus Flame chu siam a tum leh a. Northern Dragon King chuan chu chu a ti ang tih a ring pha lo. Sawian chu a nuih zat a, a kutah ngei a hun a tawp dawn tih a sawi. Bangah chuan a nawr bet zui. Mahse Sawian chuan a kut chu a rawn man sak thut a. Dragon King chu a mang ang hle. Northern Dragon King chuan hnung tawlh a tum a. Mahse Sawian chuan Flame Lotus chu a siam zo fel vek tawh. Dragon King chu chelh chungin Sawian chuan Angry Buddha Lotus Flame hmang chuan a vawm ta a. Sawian chuan thi tura min duh chuan nang pawh i dam khaw chhuak bik lo ang a ti. Flame Lotus chuan Northern Dragon King chu hla takah a nawr chho a. Puakna tak rawn chhuak zuiin Northern Dragon King chu Lotus chuan a puah hnan ta a. A puah rual chuan energy wave na tak chu hmun tinrengah a darh zui nghal. Hei hi Sawian a thiante chuan hla tak atangin an lo hmu a, Sawian chu dinhmun hlawm takah a awm tih an hrethiam a, an ngaihtuah hle. Northern Dragon Kings in a claw hmanga Sawian a hliamna chu a na hle a, mahse Ian-a hian Bodhisattva Heart a nei a, chu chuan rang takin a rawn ti dam tan a. Sawian chuan Bodhisattva Heart a nei hlauh chu a vanei thlak tak zet tih a sawi a. Nei lo ila chuan ka dam chhuak hauh lo ang a ti. Hetih lai hian Northern Dragon King chu hliamna tak tuar chung chuan leiah a tla thla a, a la thi lo. Dragon King pahnihte chu an thinrim hle mai a, Sawian chu a fing hle tih sawiin mahse tunah chuan an chansawm vek dawn tih an sawi. Sawian lam chu chak takin an pan ta a. Sawian hliamna tak tuar tawh chu a hlauthawng hle. Tlanchhiat a tum a, mahse a do chi chu nasa takin a tla hniam tawh a, chuvang chuan Dragon King pahnih chuan Nasa takin an beih rawn ta a, Sawian chu ei zawh vek tumin Dragon King pakhat chuan a hnung atang chuan a rawn hap thawih mai. Mahse Sawian chuan a theih tawpa nawrin a dawlh loh nan a bei let a. Mahse Dragon King chuan a Dragon Flame a rawn ti chhuak a, hla taka leng nawl nawl khawpin Sawian chu a phuh a. Chu etekna avang chuan Ian-a thaw chu a muang vek a, a chau tak zet tawh. Chu chuan hmuh chuan Dragon King pahnih chuan Ian-a chu chak takin an um zui nghal a, tihhlum ngei an tum. Ian-a dinhmun chhe taka awm a hmuh chuan Zian chu a thinrim hle a, a thinrimna nen chuan a trump card chu activate zo ta a ni. Chutih rual chuan Yao Ming, King leh Poison Cult te pawhin Sawian chu dinhmun hlawm leh zualah a awm tih an rawn hrethiam nghal a, Southern Dragon King chuan Sawian chu a kawtin a man a, a nuih zat a, Tunah enge tih theih i la neih a ti. Ian-a chuan hei chauh hi a mi nang pawhin i tih theih tiin a chhang let a. Thinrim takin Southern Dragon King chuan a chelh nghet sauh a. Ian-a ka atang chuan thisen a lo chhuak a. Chu tih lai tak chuan Western Dragon King chuan kha mihring kha ti hlum thuai rawh. Zian kan hmachhawn vat a ngai a ti a. A sawi zo chiah tih chuan Southern Dragon King kut chu chiang takin a rawn bung hmawk mai. Sawian chu a nui suk a, Zian chuan a Dragon Emperor technique chu a activate tih a hre nghal a, Southern Dragon King chu na tuarin mang ang takin a au chhuak a, Sawian chu hnuai lamah Dragon King kut nen chuan a tla zui a, chutih lai chuan Zian chuan Ian-a chu a rawn man ta a. Ian a hliamna tak tuar a hmuh chuan a thinrimna chu a zual sauh a. A Dragon Slaying Sword ah chuan a Divine Blood chu a luang a, a chawisan rual chuan Energy Wave hlauhawm tak chu kawng tinrengah a darh nghal a. Golden Phoenix Dragon nena inzawm lem chu a rawn lang ta a. Pressure na tak chuan Dragon King pathumte siam sil chu a ti kehsawm zui nghal vek bawk a. Dragon King pahnih chu an mihring form angin an awm leh ta a ni. Ancient Void Dragon Clan mite chu Zian Aura an hriat chuan hlauin an khur a. Southern Dragon King chuan a kut bunna lai chu vuan chungin mak ti zet hian, Hei hi Dragon Slaying Sword a ni tiin a au chhuak a. He naupang hian engtin nge activate theih tih chu a hrethiam thei lo. Hei hi thil theih lo a ni a ti a. Zian Divine Bloodline chu Dragon Slaying Sword ngei nen chuan a inzawm tan ta a. Western Dragon King pawh chuan Dragon Slaying Sword chu a activate thei tak tak ang tih chu a ring thei lo. Chu chu anmahni pawhin an la tih theih ngai loh thil a ni. Zian chuan Sawian chu an khawih leh ngam chuan an pathum chuan chatuan atan a ti boral vek dawn tih a sawi a. A aura a darh zau zel hnu chuan indona hmun chu a reh ta vek mai. Mi zawng zawng chuan Dragon Slaying Sword kengtu Zian chu mak ti zetin an en reng a. Dragon Slaying Sword hi Void Dragon Clan ral thuamhlawm ber a ni a, Emperor tan lo chuan activate mai mai thei a ni lo. He King chuan Dragon Empress chu zah takin chibai a buk a. a ṭhingṭhi a. Chumi hnuah Elder Zuli chuan chu chakna chu a hmuh chuan hlim takin Haven chuan an hnam chu mal a sawm tih a sawi a. Zian chuan kum naupang tak ni chungin Dragon Slaying Sword chu activate thei tih leh a tawpah chuan Ancient Void Dragon Clan te inzawm khawm lehna hun a thleng dawn ta a ti a. First Elder bulah kalin First Elder chuan mi zawng zawng hriatah Dragon Slaying Sword a lo lan atang khan Dragon Emperor dik tak chu tunah chuan a chiang tawh tih a sawi a. Mitdal anga awm chu thlang dawn em tih zawhna a siam a ni. Chu thu an hriat chuan Dragon Kings pathum chipai te pawh chu ṭhingṭhiin an thil tih avang chuan Dragon Empress hnenah ngaihdam an dil ta a. Elder Zenma chuan Zian chu Dragon Emperor dik tak a ni tih a hriat chuan rilru buai takin a awm a, tih tur ber a hre lo. Chung thil thleng zawng zawng an hmuh hnu chuan Yao Ming, King Lin leh Poison Cult te chu an lo lawm hle a. Elder Zenma chuan Dragon Slaying Sword kengtu Zian chu Dragon King pathum te hian an hneh thei ngai dawn lo tih chu a pawm. A chhan chu Dragon Sword activate theitu Dragon Empress chu hneh thei a ni lo. Elder Zenma chuan Dragon Island dang pathum te chu Zian chuan a thunun thuai dawn tih a hrethiam ta a. Zian hmaah chuan a ṭhing ṭhi ve ta a. Dragon Emperor dik tak a nih thu a pawm a, ngaihdam a dil ta a. A sipai te pawhin a hnung chu an rawn zui ve nghal a, an ṭhing ṭhi ve nghal bawk. Chutah Zian Dragon Slaying Sword ah chuan Dragon Bloodline chu a rawn luang lut zel a, a slash chak ber chu a buatsaih ta a ni. Southern Dragon King chuan hmeichhe naupang chauh a nih thu leh Dragon Empress ah an pawm ngai dawn chuang lo tih a sawi a, mahse Western Dragon King chuan thil awm dan a hmuh chuan tih theih an nei lo tih a hre chiang hle, tlanchhiat a tum ta a, Southern Dragon King pawh chuan rang takin a um zui ve nghal. Zian chuan a pa unaute, uncles, tiin a ko a, an thil tih hian a ti beidawng hle tih a sawi. Dragon Clan member an nih angin hnam inzawmkhawmna kawngah mawhphurhna an la tur a ni a, chutiang chu ti lovin anmahni mite chu an phatsan a, Heavenly Demon Phoenix Tribe nen an inrem a, amah thah tumin ruahmanna an siam hial tih a sawi a, kum sang tam tak chhung lo awm tawh an clan ropui tak chu then darh tumtu ah leh Ancient Red Dragon Tribe sipaite thattu ah a puh bawk. Chu mai bakah Dragon King nih tling lo tak tak an nih thu leh Ancient Red Dragon Tribe ah hmun an neih loh thu a puang ta a. Dragon King pahnih chu beidawng takin an tlan chhia a, mahse Zian chuan Dragon Slaying Sword Ultimate Slash chu a chhuah zui a. Slash chu tih tawp theih lo a ni. Western Dragon King chuan hmanhmawh takin a Dragon Scale atanga siam Defensive Shield chu activate nghal a, mahse paper ang maiin a thler nghal. Slash hlauhawm tak chuan Western Dragon King chu suin hrehawm taka a au chhuah rual chuan a Golden Blood chu a per chhuak nghal chhawk a. Zian a tekna hlawm tak a hmuh chuan Ian-a chuan mak a lo ti hle a, a chhan chu a hma khan Dragon King ten hliam chhe te tal an neih theih nan khan a theihna zawng zawng a lo hmang tawh a. A attack-na lakah chuan Dragon Slaying Sword thil tih theihna chu rapthlak tak a ni. Dragon Slaying Sword hlauhna avang chuan Dragon King pahnih chu beidawng takin an tlan chhe leh ta a, chu chu Zian chuan attack zui leh tumin a um zui ta a. Ultimate Slash hmang chuan attack a tum leh. Mahse Dragon Slaying Sword chuan a chakna chu nasa takin a eiral sak a, chu chu Sawian chuan lo hmuhin a hlauthawng hle. Zian hnenah tawpsan turin a ti a, mahse Zian chuan tawpsan loin Slash attack hlauhawm tak chu a chhuah zui leh ta a. An lam pana Slash hlauhawm tak lo kal an hmuh chuan Dragon King te chuan inven nan Emperor Bear lian tak an siam a, mahse chu an invenna siam chuan Zian Slash lakah chuan awmzia pakhat mah a nei lo. Bear chu a inthen phawk a. Southern Dragon King chuan a ke lehlama hlauh zui nghal. Dragon King dang a hmaa a kut pakhat hlauh tawh ai chuan a dinhmun chu a chhe leh zual. Dragon King pahnihte chuan hliamna tak an tuar a, tlan chhuah chu sawi loh, an che thei tawh lo tluk a ni. Zian chuan Dragon King pahnihte dodana chu tihtawp tumin A inbuatsaih leh a, mahse Dragon Slaying Sword hman avanga side effect awm chu a rawn lang tan tlat. Sawian chuan tui lo turin a lo ti a, mahse Zian chuan a rilru a siam fel tawh. A Dragon Clan chhungril buaina tih tawp nan Dragon Kings te chu a tihhlum ngei an ngai. Tichuan a chakna zawng zawng hmangin Sword chu a han chawi kang leh a, slash hlauhawm tak chu a chhuah zui leh. Chu chuan hmuh chuan Dragon King pahnihte chuan tlanchhuah ngaihna an hre tawh lo. Engkim a tawp ta an ti a. An ding tawp. Mahse, beisei loh tak maiin a hma Sawiana beihna in na taka a hliam tawh nia kan ngaih. North Dragon King chu a rawn lang thut a, Dragon King pahnih hliamna tak tur te chu a rawn chhan chhuak a, rang takin Void Portal hawngin a luhpui zui. Mahse Slash chuan um zuiin portal chhungah chuan puakna tak a chhuak zui a, hlimna tak an tuar ngei ang. Tichuan Dragon King te chu tawlhkirin an tlawm ta a ni. An Dragon King te tawlhkir lai an hmuh chuan Three Dragon Island sipai zawng zawng chuan Dragon Kings te chu an tlawm a ni tih an hrethiam nghal vek a. Hei Dragon Island buaina chinfel a ni tawh tih hriat nan a tawk hle. Three Dragon Island member te zingah hlauhna a darh nasa hle a, thenkhat chu hlauthawng takin an tlan chhia. A tam zawk erawh chuan Zian chu Dragon Empress thar ngei a ni tih an pawm avangin an awm zui a, Dragon Empress dam reng rawh se tiin an au rual zui. Dragon Empress fakna au thawm chu Ancient Void Dragon Realm pumpuiah a ri chhuak ta a, chutih lai chuan Ian-a chuan Zian chu a lawmpui thu a hrilh a, mahse Zian chuan a chakna zawng zawng deuh thaw a hman zawh avangin a chau hle, a tlu tep a. Ian-a chuan rang takin a lo chelh vat. Sawian chuan a dam leh vat theih nan recovery pill a pe nghal a. Zian chuan la in a ei nghal, mahse a la chau hle. Naupang chhe tak ang chuan awmin Zian chu Ian-a chuan a chelh reng a, Poison Girl leh Khinglina chu lo thlengin an tha em tih an rawn zawt vat a. Chutih lai chuan First Elder chu lo khuh deuh khakin Zian chu Dragon Empress a nih anga zahawm taka lang turin a rawn ti a ni ber. Zian chu a insiam rem vat a, zahawm hmel tak chuan a mite hmaah chuan a kal phei a. An Dragon Island dinhmun a zawt a, Eastern Dragon Island-a First Elder chuan tunah chuan he thliar kar dinhmun hi a him tawh tih a report a. Three Dragon Island atanga Alliance Force te chu an tawlh kir a, a tam zawk chu hetah hian a inpe bawk a ti a. Zian chuan Dragon Island dang member inpe te chu uluk taka enkawl turin thupek a pe zui a. Dragon King pahnihte chu an kut leh ke a tihbun sak tawh avangin buaina an rawn siam leh ngam a ring tawh lo. Sawian chuan Zi an tet lai kha a ngaihtuah a, Zi an chu a nuihzat lo thei lo. A mite hmaah chuan a mizia a danglam vek tawh tih a sawi a. Zi an chuan chu chu a hriat chuan Brother Sawian, a nih hetiang nungchang hi a mi ka laka i beisei tiin a mit siai zeuhin a inti hmeltha vel a. Chu chuan hmuh chuan Poison Girl te pawh chu an lo nui a, chumi hnu chuan Zian chuan thu tak deuh takin lawmthu a hrilh ta a. Sawianan Dragon King pathum te chu chelh tlat lo se chuan a nunna a chan ngei ang a, chutiang hnehna ropui tak chu a chang thei ngai lovang tih a sawi a. Sawian chuan Zian hnenah lawmthu sawi a ngai lo tih a hrilh dawn lai chuan A taksa chu chau thutin a mitmeng chu a fiah lo va, ni khaw hre loin a awm zui nghal. Dragon King pathumte beih nan Sawian hian a chakna zawng zawng chu a hmang zo hneh hle a, a hliamna takte chu a dam leh nan Dragon Island-ah thla thum chhung zet a cham a ngai ta a ni. Sawian an in-recover nana hun a hman chhung hian Zian chuan chinfel tur tam tak nei mah se Ian-a dinhmun chu a ngaihven reng a, mahse Poison Girl leh Khinglin te hnen atangin Thungai chu a dawng zel a, Sawian chu a inthiar fihlimna atangin a lo la chhuak lo tih chu. Tichuan thathum chhung zet a innghah hnu chuan Sawian a inthiar fihlimna hmun atang chuan energy wave chak tak a rawn chhuak ta thut mai a. Chu energy chak tak rawn inkap chhuak an hmuh chuan vengtute chu an mang ang hle a. Mahse Zian te chu lo thleng vatin vengtute chu buai lo turin a rawn ti a. Chu thil thleng chuan Zian chu a ti lawm hle zawk. Thathum chhung zet a inthiar fihlim hnuah Sawian hian True Star Doseng a breakthrough a nih a ring. Zian ina a rin dan chu a dik a ni. Sawian hian True Star Doseng a break thu a zawh meuh chuan energy chak tak mai chu a lo puak chhuak a. Chu chakna lo chhuak chuan Zian leh Ancient Void Dragon Clan vengtute chu a ti mang ang hle a. Vengtu pakhat chuan he pressure hi Dragon Phoenix Bloodline pressure a ni a lo ti. Zian chuan chu chauh chu a ni lo tih a hria. Ian a taksa ah Dragon Bloodline ang chi Bloodline dang inzawm a awm tih a hre ta a. Chu chu Gu Clan leh Sao Clan Bloodline inzawm khawm kha a ni a, a hma pawhin kan lo hriat tawh kha. Ian-a chu Zian te bulah chuan kalin Sao-ian chuan Zian pawh a dam tha tawh hle tih a hmuh chuan a thlamuang hle a. Khinglin leh Poison Girl te chuan Two Star lo seng a break thu avang chuan an lawmpui thu an hrilh a. Ian-a chuan a inthiar fihlim ni atangin ni engzat nge liam tawh tih a zawt a. Poison Girl chuan ni za lai a liam tawh a ti a. Ian-a chuan chumi chhung chuan thil danglam tak thleng a awm em tih a zawt vat a. Poison Girl chuan, Ni hnih liam ta khan Falling Star Pavilion atangin lehkha a lo thleng a. Master Eola chuan Falling Star Pavilion ah kir vat turin a ngen che a ni a ti a. Sawian chuan hei hi Demonic Lotus Flame leh Hall of Souls te chetna vang a ni ngei ang tih a hrethiam nghal a. Chuvang chuan hun khawhral belh a duh tawh lova, a rang thei ang bera kir leh a tum ta a ni. Zian chuan phur zet hian, Kei pawh ka lo kal ve ang a ti a, hetah hian episode chu a tawp ta a ni. Naktuk inring i tlai a lo chhuak tur episode thar ber hi han preview zuai zuai dawn chin ila. He preview ah hian thil tam tak an lantir lo nain kan hmuh ang ang hi han sawi fiah dawn ila. Preview ah hian Saiwen leh Master Iaulau te chu Hall of Souls main hall chhungah an lut a, Doujin level expert tam tak an lo awm a ni. Heng ho hi Ian-a te pawl ding chu beih tumin an lo inbuatsaih mek a lo ni a, mahse chutianga va beihna hun chu an nei lo. A chhan chu Saiwen ngei anmahni ti tawp turin an main hall ah a lo kal vang a ni. Hall of Souls mite chuan an hmaah mi pahnih chauh an hmuh avang chuan Ian-a chu beih tumin an che chhuak nghal vek a. An hriat loh chu an hma ding chu Two Star Dosing level a ni tawh tlat. Sawian chuan pakhat te tea thah tum loin vawi khatah nuai chi mih vek a tum a. A Heavenly Flame hmangin mei alh hlawm lian tak Fiery Sun a siam a. A temperature hlawm tak hnuaiah chuan chung Dozun level expert zawng zawng chu an kang hlum nghal vek a ni. Mi pakhat chauh a dam chhuak a, chu chu Hmana kan hmuh tawh Alchemist ve tho Old Mugu kha a ni. Heavenly Flame zinga mi Sea Heart Flame in a hum him a ni. Chu chu a hmuh chuan Sawian chuan Mugu taksa atang chuan Sea Heart Flame chu a la chhuak a. Heavenly Flame dang Sea Heart Flame chu Sawian chuan a keng ta ran mai. Mahse Heavenly Flame hian Sawian chakna hi awmze nei takin a tipung dawn lo a, a chhan chu Heavenly Flame zingah a ranking hi a hniam hle a. A thil tih theihna pawh hi Doseng chakna nasa taka tipung turin a tawk lo. Chumi hnuah chuan Sakhen Tianjun chu Sawian hma a rawn lang leh a, mahse Sawian chuan a tihhlum hma chuan rang takin Slash Attack a rawn thleng ta a. He beihna hi First Tianjun, Black Void atanga rawn chhuak tur chuan a rawn ti chhuak a ni. He thil thleng phur awm tak nen hian preview chu a tawp zui nghal a ni. Indona a chhuak chho mawlh mawlh dawn niin a lang a, tin Master Iolao pawhin Dosing level a thleng dawn tawh niin a lang bawk. Hmuh tur la awm lo mah se, ZN te nen Hall of Souls Chief 5 Star Dosing level an bei dawn bawk niin a lang a. Dawh thei takin min lo nghak leh hram hram ula. Episode dawt leh min lo thlir sak leh theuh dawn nia.